Awle ka video hmasa khanin current leak hriat theihna chungchang kha ka rawn sawi tawh a, a video te pawh ka rawn ti lang deuh nual tawh a, amaherawhchu a fit dan engtin nge current leak kha a lo kan lo hriat theihna chhan tih leh engtianga fit tur nge tih kha mi thenkhatin kan hre duh niin kan hria tun tumah hianin ka thiam ang tawkin kan tarlang leng a a ziaka diagram ka nei lem lo va a thlalak atangin kan han sawi fiah leh mai ang a video han siam hi hau tak thin khawp mai a hun neih remchan loh hi a tam zawk a ni bawk sia chuvang chuan tun tumah pawh hianin tawi thiang berin tih kan tum leng a. Ka video min lo thlir sak tu te leh ka channel min lo subscribe sak a min lo hlut sak tu te hnena kan sawi leh duh pakhat chu kan channel a kan thil rawn tar lan thin kan keimah ina ka tawn hriat leh midang tih ang lo deuha thil kan tih ang thin thenkhat te ka rawn tlang zarh thin ang hi. Ka ui midangin an lo copy a an lo hmang duh anih pawn ka ui lem lo va an lo hmang tangkai ve duh ve duh anih chuan lawmawm ka ti zawk em em a an midang lakah thubuai hla buai neih ang chi erawh kha chu ka tum ve hauh lo mai a chuvang chuanin heng ka rawn tarlan ang thin hi chu eh a duh duh hi chuanin lo hmang tangkai ula tin harsatna in neih chuanin. Comment lamah te pawh in duh leh rawn zawt ta ula kan thei ang angin kan han inchhang a channel dang anga zawhna ang leh comment thenkhat te inchhan loh ang chi kha awm lutuk lo turah ngai ila kan hman a nih phawt chuan ka rawn chhang ve zel ang chung a amaherawh chu inchhan dan chin tawk te pawh awm lo thei lo va min lo hriatthiam te pawh kan duh bawk a ni tun tuma current lei hriat theihna. Ka rawn entir tur hi ka han siam chhuah theihna chhana chu in thenkhatah hian current a leak a ni tih hre lova hmang liam mai mai tam tak an awm a chung chu a neutral line a current leak tel deuh hlek ang chi te tin earth line nghet lo ang chi te tin a neutral leh phase position dik lo a letling zawnga a rawn inthlak thleng ang zawnga rawn kal pawh a hriat theihna tur ang chi kha a nia hei hi. Current line fel lo ka chhui nasat thin em avang leh wiring that te ka neih sak fo thin avanga chhungkaw thenkhat ina an harsatna an neih thin hre lova rei tak an lo awm thin ang chi kha pumpelh nanah leh an lo hriat ve nghal zung zung theih nana siam kan ni a thil harsa a ni hauh lova tute pawna wiring khawih thin te chuanin kan siam sak theih tur a ni dawn a amaherawhchu. Art line kan phum tel a ngai dawn a kan kal tel tir a ngai a art line awm lohna erawh chuanin khami indicator chawmtu tur bik art line kan han siam ve zawk te pawh a tul bawk dawn a ni. Awle kan hriat duh leh kan sawi fiah tur tak kha chu tuna mi hi a ni kan hmuh khuan indicator pathum a tlar phei a a vei lampang ber khu. Inverter line indicator inverter line a kal tha a ni a nung a ni tih hriatna indicator a ni a blue leh yellow a ni a tichuan blue khu inverter neutral yellow khu inverter phase a ni a inverter line khu chu a dang nen khawn thlun zawm a ni lo hrim hrim a a hran hlak a kal tir a ni a inverter line leh neutral eh inverter line leh current line hi a neutral emaw a phase emaw pawh ni sela inrin tawm a fit loh hi a him ber a ni tichuan a ding lam pahnih ami indicator ve thung khu chu kan hmuh ang khuan a hnuai lampang khu current neutral kha kan han thil tlang phei a. A indicator pahnih khuan current neutral khan hmang ve ve ta a ni tichuan a chung lamah current phase a indicator sir berah khuan a lut ta tin a lai khu earth earth line kha a in fit bawk a tichuan heti hian an sawi fiah ta ilangin. Current kha a position dik zawng emaw dik lo zawng emaw pawn rawn kal ta se lang a sir ber ding lampang ber khu chu a eng ta hrim hrim dawn a ni. A neutral line ah khuanin current line zawk zawk rawn kal se phase line ah khuan neutral rawn lut pawh ni se a eng hrim hrim dawn a ni. Tichuan a sir ber Ding lampang ber khu chuanin current a rawn kal ni tih kha a entir ta a. A lai kan sawi tur tak khu heti hian sawi fiah ve leh ta ila. A neutral line khu kan hmuh kan sawi tawh ang khan hnuai lampang khuan a tlang phei ta a chung lampangah earth line kha kan hmuh ang khuanin a rawn lut a tichuan current kal dan dik pangngai tak neutral line a current a lik tel loh chuan a lai khu a eng thei lo ta a ni amaherawhchu chu neutral line ah khuanin current tlem a a rawn lik ve deuh hlek khan earth line a khu Engti kawng mah an nih a nih phung in thlak thleng ve thei lo at ni sa ngar ngar a ni ta. Chuvang chuanin neutral line a current a rawn leak tel hret khan charge in ang lo chu a lo en theih phah ta thin a ni. Tichuan khumi a lai khu a en nat deuh leh neutral line ah khuan current a leak na deuh tihna te a ni ta a. Tin eh a phase line a position a rawn thlak thleng hlawk khan a eng na em em bawk ta tichuan a en nat leh nat loh dan a zir khanin check dan tur chi thum kha a rawn entir ta a ni pakhat ka sawi leh duh chu art line ah khuanin art leh kan art lak chhuah tak kha a nghet lo emaw lo kal thei lo angin art rawn pe chhuak thei lo angin lo awm ta se. A lai khuh nasa deuhin a eng thei a ni. A position dik tho si leh neutral line him thlap tho si pawh khan khuti lai a laia khu a rawn eng thei ta a ni. Engvangin nge chu chu en thei kan tih chuanin neutral line khu a nih tur ang takin current leak chuang lo khan a lo awm ta tichuan earth line ah khuanin phase leh tuna kan hmuh ang khuanin phase leh earth hruia khu inhnaih deuh a thui tham deuh a kal kha chuanin eh current pangngai a hringah earth line ah khuan current pangngai a rawn kal hrim hrim tihna ni lovin a inhnaih avanga a zungzam rawn inman a kha earth line hrui. A khuanin a face zung zama kha a rawn la ta thin a, tichuan neutral khu a nih phung pangngai taka lo awm khan heti lai face line atanga eh a current zung zama kha a thui khuan a rawn lak avangin a indicator lai leak kan tih kha a rawn eng thei ta mai thin a ni. Neutral ah hianin current a leak nge a leak na nge leak na lo kan hriat chiang duh tak tak a nih chuanin multimeter a teh ringawt a tawk lo va, duhthusam ah chuan electric bulb filament awm ang chi tun hma bulb pangngai watt za emaw watt sawmruk emaw tal ni ta sela chutiang chu. Current neutral atangin kan la chhuak ang a chuan kan earth line ah kha a him tha a a nghet tha nih chuan earth atangin kan la chhuak bawk ang a tichuan kan earth siam leh neutral line ah khanin kha bulb ah kha kan chhi dawn a ni tichuan a lik nat chuan a lo eng nasa deuh dawn a a lik nat loh chuan eng nasa lo deuh ang a. A en kher loh pawhin a bulb han vuah rei deuh a, minute 75 hnua a bulb rawn ti lum deuh vang vang thei khawp a, leak te pawh la awm thei tho ta, eng zo si lo. Chutiang pawh chu indicator hian a la hre vek tho a, duhthusam ah chuanin indicator khu eng miah lovin a awm thei thlap tur a ni. Kan sawi tak ang khanin neutral line ah hianin phase lama current pangngai kal tho si neutral line a pawh leak deuh hi awm thin a chu chu mahni in chauh a ni tawh lo thin a khami pawt khami line pawt ho kha thenawm te nen kan ni deuh vek thei tawh thin a transformer atanga siam ngai a ni tlauh deuh tlangpui tawh zawk thin a ni mahni in lampang chu a tam zawk hi chu a ni lo. Zawk a, khatiang bulb han chhit a eng thei khawp ang chi kha chu. Chutiang ni lo earth line nghet lo ang chi te, a position dik lo ang chi te chu mahni in lamah wiring that a siam fel theih mai a ni a. Kha kha indicator lai leak kan han tih ina a entir chu a lo ni. Thil pakhat ka ngaih pawimawh deuh mai he video hian kan sawi lang leh lo lawng a min lo hrethiam ul angin electric wiring thin tam tak hianin a neutral line hi a plug board box lamah leh M_C_B lamah te eh distribution box lamah. A tam kan pawt lut vak vak zel mai a, hei hi kei chuan a him lo zawk hle in kan hria, kan va pawh luhna ah khan a socket ah khan an a wire cheh bun then ngai lo in an leng kim tha vek em an leng ngei dawn em tia kan herh tai kim tha vek thei dawn nih chuanin a pawi chuang lo va, amaherawhchu chu chutiang lova wire zawm duh loh chhuan lam avanga a box lama Kan pawt lut vak vak thin hi chu wiring himah ka ngai thei lo va, a chhan chu wire zawm duh loh chhuan lam si khanin kan va pawh luhnaah khanin kan pawt lut teuh a, a screw na turah leh a zawmna turah harsatna kan tawk leh tho a, kan tan bung a, kan zawm khawm leh tuk tho a ni. Khatiang kan zawm khawmna laia kha hmun hrang hrang atanga load a rawn lak chiah khanin a tangna bik em em mai a, chuvang chuanin a sa duh a ni. A lo sat chuanin a sawt theihna a kan theihna chance a sang bik em em mai a, hei hi ngaihthah chi niin ka hre lo va. Light chawm tu neutral line a kha a penna atanga fit khat velah a neutral lamah. Kan zawm lut mai tur a ni a, tin room hran emaw a neutral lak pen ngai ang chi pawh kha a kan pawh penna tur atanga fit khat emaw fit hnih ang vel a hla ah eh zawm leh mai tur a ni. Neutral line ah kha a tam lutuk hma a thlur thui lutuk hma zawm pen zung zung hi a him zawk. tih kan hriat a tha a, amaherawhchu kan zawmna lai tura hi tawi te te ni tur a ni lo a ni. A inbawk thuah lai kha a tawi chu a tawi emaw a ngheh that loh chuan ih a sawt duh a, sa duh em em mai a ni. Tichuan inchi khat leh chanve atanga inchi hnih hi chu a inbawk thuah ngei ngei tur a ni. Chutiang bawk chuanin a face line te art line te pawh uluk taka zawm mai tur a ni a wire zawm duh loh chhuan lama nichin kan han sawi ang a a box lama kan han pawt lut khawm vak ang kha a him lo a tawpah bawk luau khawpin kan zawm a wire pakhatin khan an zawm chhawng leh a a zawmna kha a zawm chhawnna kha. A lo tawi deuh emaw ngheh loh phei chuanin khati lai khan a thahrui infawk khawm khan a a la tawh lutuk thin a, chu chu a him lo em em a ni. M C B hmanga room emaw inchung inhnuai khatiang chi kan then hrang dawn a nih erawh chuan a neutral a face in M C B ah kan pawt lut thleng zak zak tur a ni thung a, a neutral a kha inrinṭawm kual tir vak kha a fuh leh chuang lo va, khatiang chi a M C B hmang kan then hrang a room kan then hrang dawn nih chuan kan sawi angin room pakhat atanga neutral leh phase kha kan M C B thlengin kan la lut ang a tah chuan kan join tur a nia distribution box ah hianin a neutral screw behna tur socket eh nut te pawh a awm vek a khang kha kan hman tangkai thiam pawh a tha a ni. Ka video pakhat wire zawm dan chungchang ka rawn tar lanah khanin a video a kan han ti lai te pawh en tur a awm a, a wire hi a khauh a khawng leh a zawi zawm dan te a awm a tin a wire zai tlem leh wire zai tam zawm dan te pawh a awm a chi hrang hrang a awm avangin tuna mi hi a tha ber vek e pawh ka ti chuang lo va wire khawng a nih chuanin electric hruipui lian zawm ang deuh hlek a a her a her a han veh kual deuh tak tak kha a ngai a chuti a nih loh chuan a nghet thei lo a ni tuna mi hi wire zai leh wire chhung zai tam si zawm dan a ni bik a wire zai tlem lutuk leh zawi bawk si ang chi chu hetiang zawnga zawm hi a him leh lo va khatiang te te khanin a wire a zir khanin zawm dan bik a awm a ni tih erawh chu kan hriat a tha a kan kan wire kan zawm a kha a plastic a tuamtu plastic a kha tlemin a va hawlh pel tur a ni a tuna kan han entir biakah hi chuan chu chu insulation tape a kan han tuam khan a nghet bik em em mai a ni insulation tape pawh hi a rek thei ang ber a a fan a fan tha thei ang ber a pawh rek hi thil duhthusam a ni a kan video hma thenkhatah khanin chumi. Chu en tur awm avangin min lo thlir sak tu ten in lo hai chhuak mai dawn nia. Wiring na atana ka hman tam zawk hi chu mimal in lian deuh tak pawh ni sela M_C_B kan hman thiam a M_C_B hmanga kan. Then hrang zung zung dawn nih chuan 2.5 ai lian hi hman a tul meuh lo a ni. 2.5 chin hi chuanin room khat watt sang thum atanga sang li chho bawr vel hi chu a dawl hrim hrim mai a ni. Wire lampang chi reng reng hi a a thui lutuk khianin an ampere an chakna kha a loss thin a, a tawi hian an ampere a sang sawt thin a ni. Tichuan. Switch leh light inkarah hianin 1mm ka hmang thin a, mcb atanga power plug plug lampang chi hrim hrim pek nanah hian 2.5 kan hman a kha ka luh tir vek bawk thin a ni. Power kan lak luhna ah 2.5 mm red leh black ka hman kan hman hianin a light a 1mm Black leh red kan hman khanin thlir hran a nuam leh em em a, a len zawng atangin kan thlir hrang zung zung thei a, chutiang bawk chuanin inverter line a blue leh yellow a pe kual tu a a kal a line pass kual tu a kan hman a kha 1.5 mm a lo niin a light leh switch inkarah 1 mm blue leh yellow tho ka hmang leh ta tikhan a len zawng atang khanin a thlir hran a nuam em em. ta thin a ni. A art line ah hianin green 0.75 mm ka hmang thin thung bawk a ni. Wire chungchang hi eh thenkhatin kan hriat chian tawk loh vangin kan hlauhthawn avangin kan mamawh dan phu tawk bak a wire hi thlan len a awm thin a, chuvang chuanin harsatna kan tawk thin a ni. Kan wire hmana te kha a len lutuk emaw hmun khata pawh luhkhawm a tul vak hianin a pipe ah leh a socket lampangah te harsatna kan tawk thin a. Meter sawmkua aia thui lo ang chinah khi chuanin 1.5 mm pawh hianin watt sanghnih atanga sanghnih zanga hi chu a dawl ve viau thin a ni. A zawmna te kan uluk a, an kilhna te kan tight that bawk chuanin a rinawm em em tho a ni. Kan light chhit dan leh kan plug tena load a lak dan phu lova wire kan hman len lutuk ang chi te, tin line nghet lo spark thei leh a zawm nasa vung vung thei khawp ang chi te a awm hianin energy meter hi a pangai aiin a kal chak hret thin a ni tih kan hriat te pawh a tha awm e. Engvangin a kal chak theih chhan kan tih chuanin wire kan hman len lutuk khanin a tha hruai kha meter energy meter lamah khanin a nawr letna bik em em mai a ni. Chuvang chuanin kan load lak dan ang mil deuh a a wire te pawh hi kan thlan thiam a pawimawh a ni. A len lutuk loh chuanin energy meter lama a thahrui a zung zam a mak a magnetic field va insiam thin a kha kan wire hman inchhung kan wiring hman lamah zawk khan engemaw zat an rawn let thin a khang kha a tangkai ve em em mai a bill tih tlem na leh tih san theihna kha kan wiring dan atang khanin a hril ve em em bawk a ni. Tin, concrete in leh inchhung ceiling thir hmanga a structure kan hman ang chi angah te hianin hemi a neutral line emaw a phase line in in emaw a khang thir lampang chi kal kual thui lutuk tawh ang chi kha a lo touch zawm palh hianin kan meter kan energy meter kha a in read chak em em mai a a ti phe chak em em mai a ni a chhan chu a at a kha a va eng nge ama charge milpui ni lo a kha direct a direct taka ih a va nawk a va sik avang kha a ni ta. Tin, neutral line ah khan current lo leak palh ta deuh hlek se la, khami structure emaw earth lo insiam chawp ah kha a va nawk direct a, chutiang ah chuan meter box lampang kha rawn nawr let na bawk thin a ni. Neutral line ah hian current leak miah lovin lo awm ta se, lo clear tha em em ta se, chutiang ah chuan a structure kha lo va dai, lo va nawk pawh ni se lang. Engmah pawina a awm chuang lo va, a pawi ta zawk a chu kan sawi ang khanin neutral line a current tlem lo leak hret palh ang chi a, a structure thir lampang chi emaw kan rawt te a lo va nawk kha chiah khanin load kan han lak bawk khan meter kha a kal chak ta em em mai thin a ni. Kan sawi ta teuh mai a, Khati zawng kha tun tuma current leak hriat theihna fit dan leh wiring tih dan, wire zawm dan te, wire hman dan te leh kan current hman dan phu lova kan energy meter te a lo kal chak lutuk theih dan chhan kan theng tawk a an sawifiah theih dan a ni a, ngaithlatuten in lo tangkaipui ngei kan beisei e.